Kan lung a leng dawn lutuk a Lalbawih. Aw Lalbawih pawh tawng tha duh tlat tawh lo hei lungleng tan ve tawh a ni. Keini kar min han hlut hi hei lungpher hi nuam hle mai a kan lung a va han leng dawn em. Hei khilai khi Hmingthanzuala te hnathawhna Primary Health Centre South Lungpher khilai khi an hospital awmna kha a ni a. Keini pawh hei lai chhak lai mai hi kan thlen in panguna in a ni a chuan helai hi kan la duh ve hrim hrim a hei south lungpher centenary sangkha zakua sawmpariat sanghnih sawmpariat he kum za centenary tha hle mai an lo hriatna lung an lo phun thlap a hei keini hei hi. Kan motor kan kalna tur a ni a hei Marama a ni Zobawk lam aw fel tak an ni an nupa in helaiah kal turin motor an rawn thawh thlap mai a chuanin hei hi Lalmama motor hming te te unau zing upa ber kha Haulawng lam ah an ni inhawng a aw u Mamun bye bye aw. Khi khi hming aw hming te te thawhpui hming te thawhpui a ni a duty dawn a hmanhmawh deuh a ni chuan heti lampang ah hei hi khawhri lampang kal tur motor a ni a umm eee lungper chu kan ngai dawn hle mai umm hei keini kar min lo duat a kan van lawm em. Helaiah hianin tawngtaina ten min thlah dawn a helai inah hian a khua hi mizo tlawmngaih nan la chhawm nung khawp mai a. Hei hei innei tupa hi upa thanga kan local church te treasurer a nia ani ani leh lo hi kawng bul te lam nia in lo rem a hetiang hian kohhran ho hian kan hmang khawp mai a ani te em em a ni an nupa hian chungte pawh chu kan sawi ve ang duh a. Tichuanin sawi tawh ang khan tluang takin in va kal ang a, dam takin. Tichuan heti lai min lo hre ve reng ang a, kan lo tawngtai sak ang chung a, in tawngtai sak tawn thin rawh u tih angin nangni pawn kohhran ho te min lo tawngtai sak reng ula tih te kha kan beisei a, kan duh a, kan chah ang chu a. Tichuan unaupa mama han ti leh thin ila, ka nupa. In rawngbawlna kan kham lo viau a ni. In lo kal leh dawn nia. Eng emaw remchangah chuanin in rawngbawlna te pawh tun ang ni lo deuh tur hian kan lo inbeisei dawn nia. Kohhran ho te leh rawngbawlpui te ho pawhin in rawngbawlna kan kham lo khawp a ni tih kha lo hriat te pawh pawimawh in ka hria chung te pawh chu kan sawi duh a ni. Awle, kan tawngtai ang e. Lalpa, kan Pathian, khawvel hi famkim lohna ram a nih avangin mi famkim lo awmkhawm kan ni a. Chutiangah chuan Lalpa thihna ten kan chungah ro a rel thin a, thihna ten chhungkua min then a, thian min then a, kan u leh nau kan hmangaih tak te kan then thin a. Chutiang chuan min hriat leh min hmuh tawh angin tih lai kan farnu Mampui te pawh ina avangin kan inthen a. Chutiang chuan tun hunah hian hei chhungkhat laina te lungthar hmunah lo kal khawmin hun te kan han hmang ho a, hmel te kan inhmu a. Chutiang chuan. Nangmah awmpuina leh nangmah hruaina te kan dawng viau a ni te pawhin kan hria a, Lalpa kan lawm em em i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Engpawh ni sela hei kan chenna ramri te khamin a lo awm a, chutiang chuan tun hunah hian a tam zawk te chuan lungthar hmun chhuahsanin Mahni in leh lo khua leh tui te panin min hawsan dawn a ni a, engpawh ni se anniin min hawsan avang hian nang erawh chuan min hawsan lo la, thlarauin kan hnenah awm reng la, Aw Lalpa, unaupa hmingte te pawh rilru ngaihtuahna pachanna pe la, thlarauin awmpui la kan ti a, Lalpa i hnenah khawngaihna kan rawn ngen a ni. Tichuan an Lalpa kal tur te pawh tluang takin mahni chenna in leh lo theuh te an thlen theihna tur atan i Thlarau Thianghlim hruaina leh awmpuina kan rawn ngen sakin kan rawn tawngtai sak a ni. Lirthei a kal tur te an ni a, kawngchhak kawngthlang dai sual palhna te, motor dang nena intih palhna awm thei lakah te, Chutiangin Lalpa lunglum leh thingthu avang tia harsatna an tawh lohna tur atan an tana i khawngaihna kan rawn ngen a, kan rawn tawngtai sak e. Ka ropuina leh chawimawina erawh i ta ni sela, i hming avanga unaute nena kan intawhkhawm leh theihna tur atana kan tan hun tha min siamsak leh ang che. Chhandamtu Lali Sui hmingin hnenah i khawngaihna kan dil e. Amen. Tawngtaina nuam min thlah thlap a hei an lawm hle mai tuna tawngtaina min neih sak tu kha helai local church board chairman bata tunge kha ka pa a pu kha pastor aw pu Darawia tupa a ni. An van lawm ve aw. Keini kar kan haw tur te tikhan min lo awm ang ang ten chibai na min nei leh a hei. Kha lo keng rawh chibai kan buk ve nge kha lo keng lo keng tawp rawh ka hei heti leh heti lamah hian tikhan tikhan khu heti lamah hian tikhan lo keng tawp la chibai ang. Ka lo kal leh hunah kei pawh speaker angin ka awm a ni. Kan pa an rual ve aw. Kan lung a lian dawn hle mai. Khawi tum an awm a ni khi. Kan chhuak tep tawh a aw hei kan chuanna tur motor a ni a aw aw he lampang hi e kan thlen in pa ber hi ngaw rawh umm bye bye umm an ni nupa min duat lalbawi in pa chauh min bye bye a aw awle awle ui kan lawm lutuk kan lawm lutuk keini kar min lo duat si a umm. A laiah keimah ka thu mai dawn ami ka la ka la off phal lo a chuvang chuanin umm e hei kan motor ah kan lut leh a kan unau nu kan thiannu ni bawk pinky i te motor a ni hei an pa rama. An ni hi Zobawk a lawi an ni a kan tirh koh Pu Hminga fate an ni. E kan van lawm ve Tlaite umm pachang deuh in lo awm dawn nia kan lawm lutuk e. I hnung ami kha pastor fapa kha tiraw umm. A hming rawn in sawi ve teh se. Ma i hming kha tunge? Aw kan lawm hle mai ngawi ngawi rawh okay a sirah a sirah khan ka lo awm lawk. La off hrih lo ang an hmuh nawm alawm hei. Kan ngai dawn lutuk a. Khawhri lampang te pawh e pat pate taia chu min lo thlir voh voh mai a kan van ngai dawn cheu ve aw khawhri lampang pawh umm. Saw saw pathanga kha tiraw mate hei hi pathanga tiraw hei tuna mi saw in neitu kha hei hi aw aw bye bye u haulawng ho chu umm an kal hmasa dawn tiraw an ni saw umm khi lai khi kawngpui tlang chu chhum in a hliah vek a. Aw bye bye u umm bye bye u le bye bye vek u le kan van ngai dawn cheu em tunge a nui nghal ringawt chu sang sang a zawk nge tluang tluang a umm e khai hei lungpher khua chu. Kan haw san ta ruai ruai dawn a nih hi kan lung a va han leng dawn em khaw nuam tak a lo ni e lungpher hi heti lampangah chuan mizo tlawmngaihna. An lo la chawi nung hle mai tiraw Maram eng nge a aw a zah a zahthlak zawk lek lek a ni min min duat lutuk leh min ngai eng nge sang thiam lutuk kha maw aw a lo kal apiangin chini leh bawnghnute thingpui fe an lo keng a. Chutah a thenin an neih ang zawng ar te an khua an khua hi khaw nuam tak a ni a hei khua hi thang zel a ni khi lai te khi khaw hlui lungpher khaw hlui a ni a motor atang chuan lan fiah har deuh a ni kal zut zut sia maw lang fiah thei chiah tawh lo a ni. An khaw chhung in za thum vel bawr a ni a khaw nuam tak a lo ni a inpher hi. Hei in leh lo te pawh hi a tha khawp mai a tunah chuanin. Khaw hla deuh deuh kan tih te pawh hi kan khua pawh kha an khua atangin a hla ve theuh a ni khaw hla hi a awm chuang lo kan awmna kha laili vel tak a ni a hei chhak lampang kha kan cover ve thei ta lo va. Aw khua chu han tha se heta tang khian khi phawngpui tlang khi lang chiang dawn a si le chhum in a khuh vek a ni khi khi lai concrete in in sak building lian pui chak khi phawngpui tlang bul thut vek a ni tawh a. Tih chuan lung pher khaw hnuaiah kan tlan kan vet phei leh tawh tihna a ni maw. Hemi khaw indawt dan kha nang ni in la vang em engkhua nge hemi kan cheu ral chuan Sawi rawh u khua hming ka hre lo nia e aw rawl buk e khei a khaw hming kha kan kal ngai lo vang khan kan hre ngai lo a rawl buk rawl buk cheu ral sangau chuan umm e ramtei chuan lo la hre khawp mai e heng lai te pawh hi in a lo la awm leh. E hei lo awm teuh khu in te pawh khu khung lai te pawh khu umm a van tawp tawh maw ka tia lo va tawp har ve in zathum vel chu khaw nuam ve tak a ni umm aw a ngaihdan ah chuan a eng nge khua kha tlem in. A va a va hla ve ang reng bawk sia hetiang em em hian in te pawh hi tam hi ka lo ring lo zawk maw in za vel za sawmnga tih vel bawr ni turah ka lo ngai a umm tah khanin a lo tam bawk a kan la lo kha lampang kha maw kan kal chho ta si lo va aw a me a in za thum te chu hei heng lai te pawh in an lo la rel. Lian khawp mai tikha chuan a tawp tawh ang a umm vawiin chu kan ka nutei te an rawn haw ve ta lo va ani pawh khua a har ve khawp ang umm. Aw ka panguna pawn khaw mi tlem tawh hnuah kei pawh ka leng thin a ti khan mi tlem tawh hnu khan ngaihtuah tawp mai a ni upa lampang ho kha an fel em mai upa pawh khan tam e nge a khua hi hrisel a niang kum sawmsarih chung lam ho kha an rawn leng teuh a ni niminah khan maw.